tuk cho no mule Vawiin nun kong Hruaitu tan pathian thu Lalpa Ringtu Tawngtaina ti kan ngai thla ho le don ani Lalpa nen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia sam number som le pasari na chang a thu hilo ngai thla ila ka ke pen te hian I kong chu azo tlata ka ke te hi atlungai lova Lalpa na thu malsom ro se amen he sam hi Davida hla ania sam bupum puya Tawngtaina anti hebrai tonga te pila anti thupui title manga anzia sam pangazinga pakhat ani nge ani a Tawngtaina hla thu hi ngun takin kan chiar non le anga engtin nge kan ngai le Lalpa ka ke pen te hian I kong chu azo tlata ka ke te hi atlungai lova ati ani ati that chuang takle chapo rong kain kan ngai thla im he samjek tu Davida hian pathian hruaina le a ompuina hnuaya malsomna le a kai hruaina adon ti awanga athin lunga pathiana alomna luang liam chu hla in a jek chuak ani a tlema emotion nga deuh chuni sela he thu hi achamin cham chuak ta sela nuk ul teuh chung le loma wanga mit tui hnam sokin a sei chu arin om hial ani Tawngtai ngai lo chu Lalpa nen an leng dun ngai lo buai chuan lam hi Tawngtai lo chan atling lova Lalpa rongbol tu du om tak diel mu dia khan ti tur ka nga hle mai khonge nuam ti taka ka tho theinan dar kar khattal kan Tawngtai masa phot te ang ati thinani Ringtu Tawngtaina hi achang chuan Vawiin achia non chang oma ro taka Tawngtai chang te po om ve thei boka nima sela Ringtu chu arin chan Lalpa ania arin chan Lalpa that na le za ngai na a mu hianin thinlunga lom na nen a Tawngtai thin ani Lalpa na hruaina le akong ati tlon sakti awangin ka ke pen te hian I kong chu azo tlata ka ke te hi atlungai lova ti in chuang tak chungin Lalpa hne na pathian ompuina le hruaina achana wangin Lalpa afaka alom na Lalpa hne na apuang chuak ani chutiang nun chu nun nung ani a ni khat thil thua nei ngot theipo ani lova chel takle taima takati fan angai thina Lalpa len dun puina ra aman pe te lo man chu chutiang chu ani tukena hian chutiang chon ke ni point I han be ve don ang umyang pisi lorina hla a asak ro pui ka ti em rongbol tu Tawngtaina apa phu hi ka han tar lang tel te ang rongbol tu Tawngtaina ti ani a Lalpa keizong miret hei tak kani a le hausak le ro puina ka di lo che chung aya hlu ka chandam tu lali suwa ka nei phot chuan thinlungin kalung oye I shuan e lung oi te hi mi van ne an ni athunona hian tharau thiang limin chan tir la van hausak na min pe la le ro puina aya hlu jok Lalpa nangin min peang che ti ani ro pui hle mai te ro u ro pui ka ti chan chu he ni ti sami te chuan howan tingotang pathianin min hruaina te hi an ni chuan an thlir thiam thin lova an hriat thiam phak lova hian ho te a po Ringtu chuan Lalpa a lomna char thina chutiang ang chuan Lalpa len dun puya Ringtu Tawngtaina tak chuan ama nun po ati lom phak thin chutiang anga Lalpa Ringtu Tawngtaina chu kan thinlunga tang kan ka tang mai ni lo kan thinlunga tanga a chua fo theina turin nitin pathian len dun pui tu tak ni itum te ang Lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen I Tawngtai ang u
lalpa chung nung ber min mangai tu tukina damte in min kai thova ikhongai na min santir le anithar min mutir le awangin kan lo me lalpa kan chunga ithat na le iza ngai na hi lu kan ti tukina hian lalpa ringtu Tawngtaina ti in toy te devotion kan an mang ho le ta a he chu sa mang hian kan hne na thu sein min pol ji zel la Vawiin kan nun kong po nang man tharawin min hruaila Ringtu Tawngtaina anga lom chunga nangma chuang tak chunga inena Tawngtaina kan thlen zel theina turin nangin malmin so min hruayang che min sandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nilen nuam le vek ule